Hamas ho an be tawh tehlul nen Israel puitu tur an pung tual tual. US chuan khawiah mah kan tlanchhiat san dawn lo cheu an ti a. Germany laiin inram venhimna hian mawhphurhna kan nei tiin ralthuam lama puih an tum bawk a. Gaza lam dinhmun erawh a tha lo hle. Kawlphetha an nei lo pum hlum a tih thei tawh a, tlanchhe turin kawng a kaw rih meuh bawk si lo. Heng vel hi an dinhmun tlangpui a ni a, chiang zawkin intarlang teh ang. Vawiin khan US Secretary of State Anthony Blinken chuan Middle East a tlawh a, Israel Prime Minister nen an inbiaknaah US chuan Israel a thlawp thu leh khawiah mah a tlanchhiat san loh tur thu a hrilh a. Press conference an neihnaah Blinken-a thusawi hi tlemte intarlang teh ang. Juda chhungkua seilian ka nih avangin tuna Israel tawrhna hi ka hriatthiampui a, min khawih hle bawk a ni. Hamas te chet duh dan ngaihtuah hian firfiak rawva pui pui dangte aia an nasat lohna bik a awm lo. Chutih rualin Israel sipaite huaisen zia kan hmu a, harsatna hrang hrang paltlang tura an inpekna a turu kher mai. Israel hnena ka hrilh duh chu mahni invenghim turin in chak tawk a ni maithei. Mahse, US a awm chhung chuan malin in inveng ngai lovang. In kiangah kan ding tlat dawn a ni. Iron Dome-in a mu a tlak chhamna kan phu hru ang a. Invenna ral thuam dang pawh kan ngaihtuahin a then chuan Israel a rawn thleng tawh a. Israel chu a inven himna kawngah hian US chuan a pui zel dawn. He buainaah hian ram dang emaw, firfiak pawl dang emaw lo inrawlh tum in awm a nih chuan Israel hi malin a ding lo tih lo hre nawn leh ang che u, a ti a. Firfiak te kutah America mi 25 an thih tel thu a sawi bawk a ni. Israel Prime Minister Netanyahu pawhin US President-in Hamas ho sual hlawm a tih kha a sawi dik e. Chhungkuan suat a, nunau lakah a rawng thei ang berin an che bawk a, nung chunga inhal leh lut an sak te, naupang rukbo leh sawisak te nen an chetna lo lawmpui phei chu sual chawimawina a ni. Heng mite hi firfiak dang, na taka beihna lo tawk tawh te ang bawka enkawl chhunzawm an ni tawh ang a, khawvel atanga pet chhuah a hun tawh. Tun hi sual laka tangruala kan din ngheh hun a ni, a ti ve bawk. Germany pawhin Israel an thlawpna a sawi chhuah pahin ralthuama a puih tur thu a ti chiang nghal a. An Chancellor Olaf Scholz chuan, Germany hian Israel venhim kawngah mawhphurhna lian tak kan nei a. Hamas ho kut an tawrhnaah hian kan tawrhpuiin an beiletna kan thlawp tlat a ni, a ti a. Israel-in indona atana hman chi Heron TOP drone panga hman a dil atangin pahnih a phalsak nghal a. Drone hi Israel-a awm tawhin a buaipuitu turte chu German hian training a pe nghal bawk. Germany Defence Minister Boris Pistorius-a pawhin Israel-in an indo lawnga hman tur silai mu an mamawh thu an rawn thlen tawh a, hei hi sawi ho mek a nih thu a sawi ve bawk a. Indopui pahnihna Germany hian Juda mite an suat chiam a nih kha. Khat atang khan insiam thain Israel hi an thlawp ta ngar ngar a. Tuna an buaina pawh an Chancellor chuan Germany-in Israel a thlawp a, chu bak chu hawi lam kan nei lo. Kan chanchin hlui ngaihtuahin Israel himna ngaihtuah sak hi kan mawhphurhna a ni, a ti a. Germany-a Palestine tan zawnga kawng zawh lo awm ve chungchangah chhui zui a nih tur thu leh Juda-te huatna lam hawi a tel a nih phei chuan na taka hmalak a nih tur thu a sawi bawk a. Hetia Palestine leh Israel inkar boruak a chhia takah chuan Germany chuan Gaza-a hmasawnna hna a thawh zawng zawng pawh a ti tawp nghal vek a. Nunau leh puih ngai tanpuina lam erawh chuan nasa zawkin hma a la thung a ni. Hamas te chet thawhnaah hian Iran a inrawlem tia Germany Chancellor chuan A phenah Iran an tel ngei tih finfiahna engmah kan nei rih lo a. Mahse, Hamas te hi Iran-in vul lian lo se chuan tun dinhmun hi an thleng lo vang a. Hetiang hian Israel ram chhungah an che ngai lo vang tih kan chiang hle a ni, a ti. An buaina chhungah lut leh ta ila, a khawi lam ve ve ah pawh thi leh hliam an pun belh zel a. Israel-a thi zat chu mi 102 an tling tawh a, Gaza lamah pawh mi 103 velin nun an chan a. Raltlan ringawt pawh nuai thum sing thum leh sang riat vel an tling der tawh a ni. Vawiin khan Gaza-a kawlphetha an siam chhuahna te chuan tui alh thei an tlachham tawh a, generator hmang chauhin eng an chhi tawh a, an damdawiin te pawhin tui alh thei an tlachham tan mek niin Red Cross lam chuan an sawi. Gaza leh Egypt inkalpawhna Rafah border crossing chu nimin thlenga Israel thlawhna te chetna avanga a pin hnuah vawiin khan hawn a ni a. An hawng tih hian a luh nghal theih a ni chuang lo. Luh tum an tam hle a. Hei bakah hian Egypt-in raltlante pawm dawn em tih chiang lo va. US leh Qatar te nen nunaute hmun him zawka thiar chhuah thei dan tur hi an ngaihtuah mek a. Israel hian chet a la tum ve reng bawk avang te, tuna hrekna a kalpui te nen tlanchhuahna hmun tur hi an mamawh viau a ni. Israel erawh chuan kan dim vak dawn lo an ti a, an mihrente an rawn chhuah ni lo chuan pui ngaite pui kawngah hian kawng kan hawng bik mai mai lovang an ti ve thung. Tukin khan Red Cross chuan tuialthei chawk luh an dil a, damdawiin te chu ruang dah thatna chang zo mek an ti a. Mahse Israel hian Gaza tawrhna karah hian puitumna a nei hran pa lem lo. Israel atanga an ruk bo, an mihrente kha an rawn chhuah a nih loh chuan electric on tur an nei lovang a, an tui pipe ah tui a haw hek lovang. An lirthei ten tui alh thei an tla cham ang tiin Israel Energy Minister chuan a sawi a. An mi mante hi Hamas chuan akpui ang deuhah hman a tum a, Israel-in inhrekna chu rawng angin a rawn deng ve ta thung a ti thei awm e. Mitang hi Gaza lam chuan mi 150 vel niin an sawi a, Israel chuan mi 97 vel chu an mi leh sa ni tih an hrechiang thei tawh a, hriat chian loh an la awm nual tur a ngaih a ni. Nizan lamah Gaza Strip-ah hian indo thlawhna te a la tir lut chhunzawm a. Hamas hruaitu pakhat, Navy lama an puipa ber chu puak thei thil an thlaknaah hian a thi niin IDF lam chuan an sawi. Leihnuai kawng ruk inkalpawhna atana an hman te chu an bitum lian ber te zinga mi a ni tel bawk a ni. Hamas te hian Israel lam hawi zawngin rocket an la thlaw lut ve deuh reng bawk a, Jerusalem-ah ralkhel dar a riin Sderot-ah hliam an awm bawk a. Rocket an thlaw lu erawh chu a tlem ta pharh thung a. Israel media te chuan Hamas te hian lei lama Israel sipaite chet hun atan an ralthuam te an renchem tan a nih an rin thu an sawi. An i rukna thleng hian nunna chan tawk erawh an la awm ta zel a ni. Gaza ramri hnaiah sipai an chhek khawl nual tawh a nih kha. Sipai a tir lut dawn em tih erawh chuan thutlukna a la siam lo va. Gaza bakah Lebanon ramri, Israel hmar lamah sipaite hi chhek belh an ni bawk a. Kil hnih atanga indona chhuak tur angin an inralring mek. Israel hian politics dah thain emergency wartime government chu eptu party te nen an din thei ta bawk a, cabinet minister tur an ruat fel tawh. A tirah an prime minister hian an duh lo zet a nih kha. Rik ruma sorkar an din thar hian An sawi tam ber chu Hamas ho nuai chimi te, na taka chet te a ni deuh tawp tawh mai a ni. Juda te hian an ram chu an lo hmangaih khawp mai. Khatia Hamas hovin an ram an beih khan sipai atang thei zingah honeymoon hmanga ram pawn a zin te, lehkha zira awm bo te leh ram danga sumdawnga inbeng bel tan mek te an awm nual. Israel-in indo a puan a, reserve te a koh khan eng dang sawi set set lovin an ram an pan nghal tawp mai a. A rang thei ang bera Israel pan turin an insingsa nghal. Kan kir leh chuan kan thi mai thei. Kan nunphung pawh a khai lak vek ang tih lam kha an ngaihtuah tawh lo. Ramin min mamawh a, kohna ka chhan a hun e an ti a. A thente chuan ram dangah an chhungte an hnuchhiain ram mu turin an kir leh ngat hlawm a. Reserve a lut tur hi an tam hle a nih hmel e. Israel thlawna Elal chuan Sabbath ni ah pawh chawl lovin thlawna service tir a tum nghe nghe a ni. Firfiak a chetna rap thlak tak a thleng a ni a, mi huaisen inphum an awm chawk thin. An nuna thapa midang chhan tura beitute, hlauhawm karah pawh huaisen taka ral hmachhawntute an ni. Chung zingah chuan Lieutenant Colonel Guy Madar-a chanchin hi a rawn lang chhuak hmasa pawl a ni awm e. Madar hi Army officer a ni a, inrinni khan an kut Simchas Torah hmang turin Reim khua atanga darkar chanve vel tlan Kiyat Gat-ah a awm a. Firfiak ten an ram an rawn lut tih hriat rualin a lir theiin chhim lam a pan nghal a. Pistol zawng inchhawpin firfiak te hmachhawn turin an lam a va pan a ni. Reim a va thlen chuan firfiak leh sipai te an lo inkap nasa tawh hle a. Sipai hliampui tuar a hmuh chu a lir thei a hnuk lut a. A tlanpui hmain firfiak te chuan a lir thei an rawn kap nghal thuai thuai a. Madara hian a mi phurh chu damdawiin pan pui a ngai a ni tih hriain silai musur karah lir theiin a chhuahpui a. A tlanpa hian Hamas firfiak pakhat ta kap hlum a. A sipai phurh silai hmangin bike a rawn tlan firfiak panga te a thal leh nghal zat bawk a ni. Damdawiina a sipai phurh a dah hnuah hian Police hovin chhim lam an pan tur a hmu a, an rualin a kal ve leh nghal. Firfiak te nen an va inkap zui leh ta chat a. Madara leh police pakhat chuan an ke ah hliam an tuar nghe nghe a. Lirthei atangin tuiluan kawrah a bawk vak thla a, firfiak eng emaw zat a kap hlum leh thei a. Tuiluan kawrah hian darkar hnih vel zet ran khawihin firfiak sawm vel chu a thal leh der tawh a. IDF te an rawn thlen hnuah awmna atang hian an rawn hmu ta a. Sipai uniform a inbel loh avangin IDF te chuan firfiak emaw an ti a. A thei leh thei lovin sipai a nih thu a lo sawi hram hram. A hliam atang khan thisen a hloh nasa tawh hle a, a tawng pawh a tawng tha hlei thei tawh lo. Sipaite chuan Judate chhinchhiahna hrui a thawmhnawa indah an hmu a, an mi leh sa ni tih hriain damdawiin an panpui a, damin a chhuah theih phah ta a ni. Ani bakah hian Major General Naom Tibona te nupa pawh hi an huaisen ngang mai. Inrinni zing khan an khawte reuh te mai, mi zaruk vel lek chena firfiak te an lut tih an hria a. A nupui nen Tel Aviv atangin lir theiin an inkhalh chhuak nghal a. Ani pawh pistol bak ral thuam a nei lo. An khuaah hian a fapa te chhungkua an la awm a, chhan chhuak tura kal a ni. Kawng lakah IDF sipai hliam tuar an tawhte chu damdawiinah an dah te te a. An khuan thlen chuan in tinah an lutin firfiak an awm em tih an vai a. Firfiak paruk lai an kap hlum thei a. A fate chhungkua hi him takin a chhan chhuah thei pha a, midang tam tak nunna a chhan tel bawk awm e. Hetiang hian firfiak te laka civil mite him theihna tura IDF sipai ding nghet tlat, a tlem zawk an ni chunga zam miah lo te, Firfiak ten hman sawn zel lohna tura ralthuam chhe zawk nena an lam pan ngam ngat te chanchin sawi tur a awm tan mek a, kan la chhunzawm zel dawn nia.